kheng betu kutbor chu ti chiar chhun zomna bung sari atangin atuk lam ni enge mozat thleng chuan an hena ka cham ri a no te le rebiki po chu an thazela tlai khat chu in chung zola ni tlak ma deuh hian kan thu a nazarin pa chanchin bok chu kan soi le a rebiki chuan zol nei isaya le khabu min chiar tira ka han chiar zela isaya bung kwa chang ruk a hminga chuan maka remruat tu a pathian chaka chatuan pa remnalal antidon si a ti ka han chiar thlenga rebeki chuan o susen ka thian ngai nat ber ama chu hu vela ka pati em alo lan chua hun tur atan itong trai fawang ti po ka hria tuna hian kan zinga a om ve ranga sin ama hrelo tu te zinga chuan tel velul su o ati tamul mula ke chuan ma se rebek he isua hi pathian mi thlana chu ani ngei donem ni thunei tu te lam la chuan an pom lovin sa khozir tirna diklo soi vela mi te bum tu a an soi ni in ka hresi a he mi hi isayan mi chak ati akha ani theidonem ni ka ti a rebeki chuan mi chang lova hriat fia chak na em ka nei tlatawang chuan ko om hle hle theilova ka thova rebeki chu ka va pan hnaya a koki ava vuan chuan rebek min ti der mi asu o ka ti tak tak ania he nazaret isua hi pathian mi ruat krista mosia le zol nei ten a chanchin an zia kha ani nge in i ringmo ka vati a rebeki chu alo thova note chu arun poma min ron changa he ka fa hi ka taksa atanga lo piang ka ti sa atanga ti sa nei ka thisen atanga thisen nei ya ka ru rel ron nei ani ang hian so lai ran thlenga no te piang kha pathian mi ruat chu ani chiang alom tin kha no te nge kha tu na pui tling lo ni to in galili rama hian a cheng ve a mi te chuan nazaret isua ti in an soi thin ani ati a soi zo chuan a chaw thuta tan pui turin mi han huya kawa hnai chuan zoite hian naktu ka kanu zo ani hne na kalla he pa chanchin tam zok alo hril theiang che tuna chuan ka chawri e mai min han puite ati a ka kaya in chunga ka hruai lut ta a atuka chuan rebeki soi ang chuan anu zo ani na chuan ka kalta a in chu chhimlam kot chhuah gate bula ani a zo ani ka hmu na kha a rei to em awangin ama po chu ka va hai thel nge a kumtam tak liam ta chuan alo del ritin alo tar hle to a ami te ro chu ala fe in ala meng har hle a theipui kung hnuaya hian kut kuang ko hian chi chang lo lek hian alo thu a amu hile moka ti hiala abul ka va thlena ka thlallimina han hle chuan alo dak chuaka tunge ini le a han ti a o chu zoi deuh fia taksi hi ani a tunge ini a enge i ron zon le ati a ke chuan susani ka ni a rom sipai si pia nu pui ka ni e ifanu rebeki hne na tangin kalo kala ani po in chibaya buk che a hmangai na che thu po min cha sin tin hei olive theite wine pengte ama nge ina asiam athon che a karon kenga sin ka hanti a ani chuan jerusalem susani khamo ichunga thlamuan na umro se ati a abula tiang chuan dar tuibel chu han vori a chia hlo mei chia hi alo chuaka ka kesil na tur tui miron chhop tur le ei tur theipura te changle wine te ron chhop bok turin a hril ngala rebeki le naute chu an thamo ti in min zota an chanchin te kan soi ngal mula ei tur te eya kan in hnang fak nu chuan ka ngai tu le ka kalchan i swa chanchin rebeki hne na tanga ka hriat thu te ka thin lunga oi tur ani le ni lo thu te ka ngai tu dan le ka pasal sipia atan aka hlau thon em thu te ka soita a ani chuan ngoi rangin ka thu soite chu alo ngai thla a ka thu soilai chu ha dam hmel le mi khongai hmel takin mi lo en ringa thu ro anga zai dam hmel hi apo a ka hlau thona zong te chu abo dok maya ami ngai nat em a chanchin a soi ngai thlak chau chu ka chak ta a ti chuan ani chuan ka fanu su sen mi lo ngai thlaro ke chu hei ka kumpo atam hle to maya ka hun to po a hnai to mayang than ma chhun reng to te oka atang chuan thu taka chuak thin ania lalpa chu ti ang che ka fanu bum na thu ka hril don lo che ania he khovela hian thil tam tak mai ka hmu in ka tonga tam tak chumi fa te he khovel eng hmu tura ka lo tan pui te an ni a
tam tak chu an hnuk cha an mit kamai mit chin tir te an ni a taksa vot vek to tam tak hriak ka hnoi te po an ni ke ngei po hi ri lo te a ka kal ve to ang chu wangin ka hriat te chu ka han soi ange rebeki le berampu isaka hnen chawa kala soi chhuwa thil chu kan hrilh ve ang che midangin na in hriat ve po chu a thazawk reng ani ka han hmu chele a chanchin i han soi mai khan mak tak main ka ril ru a khoi ani chu wangin ngun tak le ngai to takin lo ngai tharo le tlai lam to tak thim hmula hian tuna I thutna khan ka thut lain papakhat upalam to deuh khabe hmul po tuak to hi mangang tak le man mo takin kan ina alo tlan luta thu engemaw mi ron hrila duwa sahmul puan buang uklam hi phokphoshaw tak hian a in thuama kawng hren a hreng boka tiang lian fe hi akinga khualam hlatak mi ni in alanga rilru mangang tak ni in alang bok ani I hnena thlamuan na omro se ti in min ron chibaya zo ani ini em ma na nazaret khwa a om thin nau charpo thiam tak kha aron ti a ke chuan ni e isoyang tak chuan zo ani kha ka ni e nangpo chu ka hmufia lovin ka hreswal che ani lo chuan Josepha mistri kha ini lo mo ka lo ti ve a ani po chuan ni e mi hredi ka lom ka hnena om ve mi pakhat tan I thiam na kha ka mamo khop mai ati a anu pui hual mari ne na Bethlehem an lo chho thu le khwal bu ka mi an tam to em awanga ran in anom tak mai thu te an khwa Nazareth atanga Galilee ram kal tlanga chimlam pananinga lai an ron kal to thu te min hrila susen chunglai hun te chuan kala chakin ka tho thang te po ala thatle a ti chuan ka tho vata Josephan Mary chuan na washing trip ani ti min hrila wang chuan ka man mo boka ani po chu ka insiam chunga kirle vat turin ka hrila keipo chuan nau puan tur lainen fai te tui te cho te le thil tul poimo ni a ka hriat te ka fum khom vat fata ka zui ve ta a Bethlehem a chuan khuchiar lai ani a mingziak tur mi puyan tam em awang chuan konga po mi pui tam tak ka ton tlanga mi pa po hmeichhia po thil leia indoor boy em te kamel le sakor lian le te chi te kongkama in thlung le an khaltu te zin ha chaw muzen zun hlom te chu ka kalpela ti chuan no te pian na hun Josepha ka zui lu na hun chu puk ang mai hi ani a khwalbu khung chhunga chu ani a he puk hi a then lai chu kerpuk chop a then lai chu lungcher lo rem mai ani a kong kalam chu kong oi tlan deuh hnimin a khu deuh chhar mai rante an lo lu na tura huan phul ne na in loi lut mai hi ani a alu na taka chuan kong kalian se thi a om huaw ringota hei hi ran in chu ani I hmuto in isoi khamo ka hmu tira china khan ala dang lam na salo hle nge asin tukvera om si lova engpo kong khara tanga lo lut chau chu ani a chhuat chu lungrem ani a bu pol cha tak hian an khua an chap dul maya bu pol chu atam hle maya bong ho cho le an bona ani ngal mai buka chu hun tlom tak chu ani pathian vo bik meichia mari chu ka hmu masak na ber chu ni kadam chung ni te hi alet ni in rei po ni se khanu mel khamoi ka ti zia le ngai nat om ema ka hmu dan kha ka thinlunga acham reng don ani alo thowa hlim mel tak hian min lo loma chibai lo lu te khai ichunga thlamuan na omro se kamamo lai ber huna min puitura I local theya wang hian kalom tak zetani ti in hlim tak hian min han nui le a chu wang chuan katan hmangai lo thei ani lova ka tharau hi a hnen a thleng ngala thina in ka mita chin thlengin ka hmangai don ani ti po ka hrangal ani Susan kha mei chathiang hlim chanchin ka hril vek chaka cha kun mai a hmelan dan te chu ka hril fia thei mai ang cha amit mengina mi a hne dan kha chu han soi fia thiam rol ani lo a hmel moi zia chu phul pangpar moi tak ang le jing dai fim tling keu ang mai hi ani khatiang aya hmel moi kha chu pathian fa te hmel ka hmu huna chau lo chuan an om lawang kharan in tlom tak po kha a omna ani awangin hun thiang hima mun sershana achang ngalani asil fen te po azin thui to awanga abal deuh ti lo churong thiang him takani a he khovel thil te laka hian lak shan dai ang mai ani a ran ina chuan a omna a chu hun nen chuan a in me thlot lo ani ama a oma wang jok chuan anaw veina hun po chu hun thiang hima achang jok ni in ka hria chutia ka ngai tu na kalpeng te atang chuan ka ti tur ka hre chuaka chhuata bu pol om noi chu ka la khoma an sabeng tu ngina aron phur
kor chung fual le kumul chuan amut na tur ka han buat sei saka ani la chu a chaw hle mai si a thuhoi pa in a han mu zala meng pe le pe lo chuan mi a han nui le shrama tu amit chaw tak a mel dang vek to awanga lang dum deuh hal to te chuan ka ti tur tia ka chevel te chu mi a enjoy zela a ma a chuan in atanga ka ken chang le olive theile theipui ra ro te chu ka chopa chuti lai chuan pu kot chhuah lama thuka chuan josepha chuan kel hnute alo chuang lum ve a chung thil te pe fel ani hnu chuan a sira min thut tira akut pahnih a awm chunga suin alu akuna pathian hne na lom thu asuya thil te chu kan eita a kan ei zo chuan ka thowa amut na tur nuam zo ka siam ka han tuma mari chuan chet vel a thlang ta zo ka chu chu thil fin thlak tak po ani renga ka thu a chevel chu ka thlir tamaya a kha tok hian anaw veina chuan ati khur le ngat ngat thina amit dum taka tang chuan mit tuite alo parol teuh thin boka ma se phun noina reng reng atung chuak lova atana ka ti molte a thlansa lo shruk sak ve zeu zeu maya te chuan lom thu a soi reng zoka nakin dewa chuan khwalbu ka tang chuan nula pakhat hian pangpar hi arun da a tangkai na tur nei le nei lo te azota mari mel han mu chuan za om ti na em le launa a mela chuan ka mu a atap trep maya ke chuan poimo na engma anei shan lova min kalsan mai turin ka shilta a mari chuan pangpar te chu ala a pathia siamin no te mutna tura ran chu eina thleng kalo siam rema chuan da a ti chuan de lama hoya amit tuya shu a keila chuan mei chedang ka enkul to naw ka chhar sak to reng reng te chunga ka nei ngai reng reng lo khongai na thuk em le han hnema han thlamuan thei chak na thuk tak mai ka neya a chan po ka shilo midang te aka hmu ngai lo chu nazaret nu tlom le thunwai rol tak nuna chuan engemaw tak hi a oma chutia lukun chunga dinga naute mutna turan chu thleng chunga akuta nga lai chuan akut le lamina hmaya hupa aruk te atap ka han mu chuan ka thinlung hi ake thei hial donin ka hria ani ka thowa a hnena chuan ka han kala a kokia ka kut ka han ngata a khur dar dar maya e ka fanu lausu thamuang takin omro naute po inei trep to ania ka han ti a mi han ena lau thong le be sei nei mel taksi hian mi han nuya keila chuan ka khongai tul tul mai boka amit tuitling khur phone dar dar kar amit meng film tak mai lo lang te chu athiang him kher mai hian alanga khongai takin min lo ngai damla isha thiam lo mai po ani theya naw ve na chau hi ani lova ti in akut chu asira a handa rema a moi chu a khur dar dara nilo naw na hi ani lo ti in a han nui le saka heng zong zong hi thilmak tak mai ani a makkati em in ka hlau deuh lek lek bokani a han ti pa chuan amita chuan ka hriat thiam pui phak lo hlimna ruk riau hi a awm bawk loi si ani an soi ilo hre to em o a han ti wang wanga zol nei ten nula thiang hlim la ka nau te lo piang tur an hrilh lok thu hi ati a chu thu ka lo hriat to thu ka han hrilh chuan a ha dam sat hian alanga zoan lo ngai thate a thalo zonga ngai to chuan mi te po in min ring hlel nge yang zoan nang po in ilo hre to mai theya nazaret khua a ani a chhun eng dai nuam taka tum thing hnuaia ka chawlh lain angel hi ka hne na alo langa ka omna vela pangpar rim tui tak tak te kalo la khom vel lai ani a thing hna thi chem rik seng seng ang maya onem hian mi han kova ka chunga thil mak tak mai lo thleng tur te chu min ron hril ta a tuna hian naw hrin na hun rap thlak tak mai chu ka hma chhon mek ani a mitam tak tan he hun hi thi na hlim kur ruam zo hun lai ani a keipo hi chu kur ruam zo tlang tur chuan ko kani ve reng po ani mai theya chu wangin hei hilo hriala ka du ani angel chu ka hne na a in lar tak taka fapa ka nei anga chu ka fapa hrin tur chu pathian fapa ani anga a hming po isua ani tur ani ti in a sui ani ti hi zoan khovel mi pa te hi kala mel hriat ngai lova tuna josepha nu pui hwal chu kanina a ani po hian mi pa ani na ang chuan mila shebok lova he thu di ka tan hian thu hre tu ni la ka du ani atia a chaw hle maya chaw tak chuan a mutna a chuan a mhnoka a hmaya hupa kava pan thuaya akianga chuan thing thi in ama chu kava vuana mari o lalpa chung nung beraboi nu isoi chu thudi ka ni ti ka hria e he thu hi ka tlei rol te ta tangin synagoga an soi te po ka hre to thina sin ka ti a amala chu adol dang lep maya seilung war ang maya dang war lap mai hi ani a
kan en chuan nau nei na tak le thisen tel seng tur ni si awangin ka hlo thon pui hle maya pindan ponzo ka chuan ka vakala Josepha chu tuilum turin ka vasila zanla chu are thop maya arasi te chu an eng moi hle maya khwalbuk po chu athim thap to boka thaeng no tak noya chuan Bethlehem chu are roi maya tlang panga beram pakhathi a han be al ala abak chu are ta thiap maya henu ina athil soite chu ka ngai to neu nawa king arasi te zong zong chunga chenga he Bethlehem kho puimu hil re roi mai ron veng tu in he nu tlom tak mai hi afapa anu ni tura aron thlan tlat dan mak tak le keite lul po alo en kol tu atana ka han om ve tak ngut te chu makati a katan chuan hriat thiam rol lo khopa thil makni in ka hria a zan bo ruak theng thu tak chu rei lo te ka han hip no chuan kalut le ta a tharau lama hriak thi ang mai le thinlung thar puwa ka han lo chuan pindan chu ka kalsan angai ngai in alo la oma bangkila mei chhit po chu alo la phelep hlepa sabeng tung tele bong pa te chuan bu pol te an eya an hui ro rowa chhuata chuan bu pol dang ala in tiang thur boka note mut na tura ran chu thleng ka bo sai bula chuan hnuti tui no khatle tui chak hi a in hunga ka en kol tur nu po chu alo mobal boka nia engkim chu ani ang angin an lo la omna a katan chuan an pa ngai to tlat lo mai churan in tlom le chetak chu mun thiang hlim ber alo chang tamiau mai bu pol kang al te chu mei thiang hlim alo ni ta a bong tho chuak rim te chu rim tui hal ang alo ni in churan chu thleng ngei po chu pathian mai cham leile van in to na hun tur chu alo ni ta si a e chu chau chu ani hleinem chu hmeichhia doldang tak le mit khur dum ham to mai chaklo tak le na tuar me ka wanga amit tui tling phiau mai chu chungnung beraboi nu he mihring khovela pathian fa pamal nei chhun ron hring to tur chu alo ni reng mai chuta chuan ka thing thi a lukunin chibai ka buk ta a alo thova note thom hno te aron phor chhuaka a hnon le hnon lo fianan abiang hande tira note mut na turan chu thlenga chuan a da a amit tui parol tau chung chuan min han nui se ya churan chu thleng do kan bang hen chan chuan a dinga a oma a kut pahnih suin van lama ina onem le zoi ra hian aron tong chuak ta a mari lausu pathian ngai sak zong ini e tharau thiang hlim I chunga alo thlenganga chungnung berathil ti theina ina hlia khu ang che I fashin tur chu pathian fapa ti ani ang ni e lalpa ati a akut chuan a om chu a thama lungai taka dil na orun thlak tak mai hian ni e lalpa pathian fapa nge ani e a han ti a anaw ve na tuar chuan ataksa chu han soi khur le hlok hloka a thing thile a akut chuan bang chu a han vuana a thohal hala a thinlung po ari tle ti a hriata amit tuile ana tuana thosa chu abiang doldang taka chuan a in luan fin noi to a vanlam hoin alo dak chuak le shrama tongpo tong chuak pe to manglo hian a han tong trai le shrama kapa vanami ka taksa hi hliam tuar tur le ka thisen te itana chuak tura ke himiron thana wangin lom thu ka hrila che he no ka in theinan hian chakna mi han pela I thutiam chu han hlen la chungnung berathil ti theina chuan mi hlia khuro se ni e lalpa tu na nge hian ti in a tong traya chakna thar nei ta ang mai hian a thova abana ron phar chuaka enge moka mu ve thei si lo lam hi ding taka en chungin a dinga mei eng chuan a hmai chu a chhun eng phelep hlepa a hmuidang tak chu a phun niap niapa engma a soi ri si lova naw veina awang chuan a han khole ngar ngara ka thova tranpui tumin ka vapana ma seva hnai lo turin a kut chuan min khapa ngoi ri ro zoan he nau te lo piang tur tan hian thing thi in I tong trai zet don lom ni ati a mun thiang hlim ma a thil ti om reng ani chu ka ngai tu a ka thing thi a ka lu ka han kuna tong trai ka han tuma ma se cham tur chu ka van ang reng hle mai pathian ma a om ni om ang mai in maktak mai in ka dang reng maya bong no tho hul hul tele mei al puak thak thak ri te chu ka hre veka kamai mi chinga naute nu tur taksa chaklo tak chu zo ani theinan ka tong trai ta a ti chuan chu thiang hlim na hun chu are thuap maya bong te po chu chang lo le kinan ding reng maya chu nu chu pathian ro puina ina a mel chhun eng ang mai in hlim takina thing thile a kei po chu ka thing thile a
ke zo ani te lul hi Israel te tlan tu tur lo pian na mun choi moi tura van mi thiang him te zinga tel ve pha ka lo ni chu I mo su sen kalu chung lama hian hlamoi em mai ngai nom le tuk mai ron sakria riai ang hiang ka ria sin angel ho te thaza pri po ani zok mai thei chu huna chuan lal local tur chu nga kin van mi zong zong chu an om ni hian a hriat si a tun ma zong zong in voi khat ma naw ve ka vilna a kalam hil ngai si lova ingwang te reng nge ni po ka shelo bong no rim nge me alwang nge ni tuk verte a omlo boka kamu hil ta hlak maya tuna kalo upatle nu thleng po hian khatia kalo mu hil dai mai kha poi ka ti top theilo asin kalo mu thil san dai ti a hriat phei chuan khanu naw ve na tuar ngoi ngoi khan ingtin nge min ngayang le ma se khatia kalo mu hil kha pathian ruat po anima na afa pamal nei chun he khovel sual hmuna alo kalna kha ama boy nu chau lo chuan an hu aphal lo po anima na engchen nge ka mu thil po ka shelo naute trapri hian min han thar ta a naw sen piang hlim trap war tak khongai thlak zet mai hi ani a ka mu thil hlan khan mari chuan naw chu alo hring der to mai alo ni a ti chuan Krista chu Bethlehem alo piang ta ani chunu in afapa a han mu a hlim na san zia chu wana ngel te chau lo chuan soithiam chi ani lo chu thon thumak tak chu mihring lei hian soithiam rol ani lawang ti chuan har chiang zet mai hian ka tho thuaya kalo mu thila wanga ngai dam dil chung chuan no te le anu chu ka en kolta a o susan khanu in no te a hrin hlim hlol mai mit tuitling kia wa azuk en laia alom na thiang hlim tak lo lang kha ka thei hil ngai lowang alom ema wang chuan kalo mu thila wanga ka thupa choina te po chu a hre chang lo asin no te chuan zoi muang hian amita han menga mengfia deuh mai hian anu chu han ena muang tak hian alu chu han hoi hera bong te chu a hmu in kalam te han hoi vela mi han en chuan hmangai na le leinat na in ka thinlung chu aron chhuna tun thleng hian chiang takin chu mel chu kalam hmu renga sin no te chu naw puan chuan kan tuama ran chu pek na thlenga chuan kan mutira anu chuan kunin azu fopa thok le khata eng na sadeuh mai hi kan vela chuan alo eng ta a mihring bengin a hriat ngai reng reng lo zai rimoi em mai kan hreta a bong pa te chu makti ni om takin an che vela sabeng tung te po chu an beng an tun hru maya ka hlau ang reng hle maya o mari zol nei ten maka tia lo soilok to nau te nu zan in nge ya angel te ne na thu soitlang tu kha ini a he engro pui tak mai hi khoilama tanga local nge ani le he khovel thil ni lo fashion mai zai moi em hetiang zan lai lai ya lo rita te hi khoilama tanga local nge ani min shrilte ka ti taringot maya ani chuan ngoi te zoan ngai thate ma chu thil soi tu uthum le fia tak chu i hrim athu soi te chungai thla chiang te ati a ei chuan kong dang da yangai to in achak lo em awang chuan angai to na te aboi de we mo te ka ti hiala o ifani hlo tak em ti in achak lova ka hriat em awang chuan cholte chol ha dam te ka ti a ma se ading khong thlata no te chu a oma abeya ngai thama te i shelo mo thil soi tu o chu savashram ang tak chu voina hian in tan davida kho a chandam tu apiang ta lal krista chu ati a ka han ngai thla chiang do na hlamoi ri chu aliam tamaya are le tawang wang maya ka hriat chhun chu mei al ri hlap hlap te bong ho thori suk suk te keima lung phuri te le ama nau te nu thori te chau chu anita a makti in ka han aw waka ani chuan mi angai sak mi alova ma se tu na chuan angai tu na te kha aboi lo ani ti ka hrithiam ta berampu te hne na po kha mi eng tak khan thu alo soi ve tho awangin ma se engtin nge khang thu soi te kha mel ni le achan ve la ya la atangin alo hriat vek thei ti chu tu manan soi thei lawang chuta le chu zana vek chuan zai pol ro pui em mai an ron zai ta a churan in chung ngei maya chuan ani a mi eng tak te chu no te chunga te chuan an ron om ta ang mai hi ani a ka beng po in ka hre thei ta a an hlasak thu te po ka hre vek asin chungnung bera pathian ro pui takin nom ro se leichunga alom em mihring te hne na rem thu leng ro se ti ani a ti chuan zai ro pui tak mai chu are le ta a eng ro pui tak po chu a chuai to roi ruaya khonwar eng chuan banga chuan hlim thlamak tak tak te aron lan tir le ta a
zo ani chuan a soi chhun zum zela ka thowa naute nu tan chuan ei tur ka vasiam saka Josepha chuan hlaule khurina omna pindana chuan milo hak renga naute chanchin chu milo zot thuaya atapri kha asia ta wangin angai to a annu fomna chuan luta ke chu anu ei tur siamin pon lama chuan ka oma ka valu le chuan naute nu mutna bula luku na thingthi in ka va mu a athowa tangkai na tur anei le nei lo te min zota ke chuan mi pa te hian hetiang huna hian tangkai na an nei tlem em awangin pon lama tuilo lum turin ka shilta a makkati deuh mai chu naute nu chu chakle harwang tak hian alo thu chuaka lom thu te soin cho te chu aron eya naute po chuan hlimin orol aron choa fia tak hian aron menga hlim tak hian chatuan lom na le van lom na ni om tak hian aron nuya du tak le be sei nei takin naute chu anu chuan azuk bi a chutia azu en chuan lungai na in aron tuama isai lo shil lok na thu te chu aron soi chuaka ani chu mihring te hmu sit le hnolina oma lungai na te nei mi ani ti in zoi deuh hian a soi sep sepa beram tal tur anga hruaina oma ani chuan kan na te phurin kan lungai na te po a phur nge ya o isai chung nung berazol nei heng thu te hi ka fa pachung thu isoina ani ngei mo ti in a han au chuaka ngoi rengin na mit tu lo tlinga naw se ni so maya tak chuan azu farzoi maya anu chuan zoite hian lungai na te nei mi ati sepa naute hmaya amit tui a hruk fai saklai chuan a thin lunga lungai le zual na nei ni om tak hian o isai ka fa patak sa ti hmel hem tur le athi sen chhuat tur thu ishil lok lai khan keima taksa ti hmel hem le kathi sen chuak te kha ilo mulok ve em o ka fa pa ti in au chuaka achala te chuan lungai na top khok thlan fim te chuan aron bola ti chuan thlamuang le ha dam om tak hian a oma angelin thu aron shil emo ama isaya nge yin nakin lam hun tur zong mihring tele khovel kaldan tur zong zong ku ta kol tu hne na ngat mai ro ama in puan zar aron ti thler huna chuan ifapa khovel tlan nana in thoi na tling ni tura lung oi taka a in hlan lai chu ila hmu ang ti in aron shil emo po anima na ma se heng thil te hi ka hria ani lova chu nu khongai thlak takina a hmu emo hriat emo te chu kalaka chuan thupani si a ama chuan van lama ena amit tuite a hruhula naute chu ama sira mutir turin min han hrila thlamuang takle lungoi taka in hlan ta ni om tak hian hlim taka nui chungin I thu ang ni zel ro se ti in a soi sep sepa ti chuan naute chu apoma anma ni tlang ram hla ni om tak hi moi phun lovin a thluk in a sariai riaya naute kut zung tang te chu asamkara chuan a sentira a hla sakri chu are tariai riaya ka han en le chuan naute le anu chu an lo mu hilta alo ni a Josepha omna lama chuan ka vachhuaka naute omna a tu ma lu tir lo waveng turin ka shila a mel ka han en chuan naute nu ang mai chuan alo dang ve hle meya naute le anu chu enge an ti in min lo zot thoya ke chuan an tha a an mu hila thom dim takin omla mang angsu engkim a thavekang kati a ani chuan nilo zoan naute chu ka ngai to em ani wana khian thil makle chin chia na danglam tak mai ka hmu a soipo ka soi thiam lova zan in hian kamit te hi hon an ni a pathianin in la na min hmu tir ani wana khian arsi em mai hi alo enga atluka eng arsi dang reng a om lova kan kyang vela tlang tele phai ruam te khu alang fe ema chhun lai ang mai ani a thil lang te ro chu avar phut veka so I hmalama tlang chunga son cross hi alo langa alianin thil dang te po a hlia tham hiala aban phar chuan kho chaka tringin khuthlang a hol thlenga ni chhuana atanga atlak na thleng ti mayela ka en ring lai chuan cross ama chawa kho har om taka ding chunga chuan arsi hi ading renga a hlim chuan lei hi a hliap dur mai ni in dur mai in ka hmu a hlim hnuaya chuan thlan hi alo oma thina thlan ani a mirap hle maya chutia kala en ring lai chuan chhum hian arsi chu a hlia alo thim ta khupa reilo te a chuan alo eng le a chu eng chu alo eng tiala alo eng ta ema thlan po chu a chhia le a ruak mai ni in alanga eng po chu thlan chhunga tanga lo chuak chu alo ni a ta chuan cross chu enga wang chuan alo khur chiam maya a hlim thla po chu kong eng tak anga chuan alo changta a
leicung zong zong po chu a eng chuan a khata a en em awang chuan kamai mi chingin ka hmai te ka thukru hiala ka han en le chuan tuna I hmu ang bak hi ka hmu ta si lova ati a han chawl dewa lau thawng om tak hian mi han ena ke chuan chung chu enge a om zia ni ang ka ti ngawi te ka pi ka hrebik lawalom ma se no ti tan hian ka lau thawng ani tuna valut la mari chuan mamo ani emo vazot te ingai dan ang angin ti maila thamuang takin umro ati engma soi to lo chuan ka kalsana in chhunga chuan ka lutta khonwar chu alo al ral trip to kava siam filima chuti lai tak chuan kal thom hi ka hreta kongkhar lama ka vakala kava hon chuan pona loading te chu phai zol lama beram pu te an lo ni thim em hian van mi te hlamoi sak thu te angel stril anga an beram te kalsana naute che bai buk tur local an ni thu te an ron soi chul maya an zinga pakhat Ephraim chuan no sen pona tuam ran chopek na thlenga mu kan hmu ang ati mari a ha chul tok zet nuwa an ni ho chu kalu tir ta ran chu thleng bula chuan an thing thi chibayan buka Ephraim chuan angelina sui ang chia kha ani ati pathian fakle choimoi chungin an hole ta heng phai zola beram pu te ho hi mishing te jinga chuan chibai buka bemha saber tu te an ni ta o so sen ka fanu Krista chu ani nge iring thlel theim ni theilo te ro I thin lungin ama chu iring ti ka hria han ngai thale lokte reilo te Jerusalem ka kalanga ama chu chiang zo ka hmu le ka tumani chuta chuan a kal si ka hun te po atoi to hle ma se so lai ran ina ka nau chhar kha ka hmu le anga ama chi bai bukin ka thing thile ngat don ani heng thil zong zong lo thleng te hi ka hmu ma chuan thina in ka mi ta chin tir lawang ti hriat na hi pekin ka tlat ani ati heng zong te hi zo ani chanchin hriat hlim le mak tak chu an ni ni chu ala sang hle na atong tam em awang chuan a chaw hle amut na hmuna hruai lut turin min soma malte min soma chibai min buk no chuan nazarin pa chu Jerusalem lama ka kir le pa ka hmu chuan lo om thleng theila ka ven puya fim khur tur thu te hril turin min cha mul mula lom na le lungai na ril ruwa in chaw pul nuai chung chuan ka ho Rebecca in lam chu ka pan le ta